June ni som pathum sang ni som ni panga zir top ni ania bazar thir tu te chibai ule nimina thil thleng lang sarber chu India ramatanga London pan tur thlona che sual chung chang ania he thlona che sual chung changa ni zandar som pahni thlenga hriat to thil sang sang hetiang hi ni he thlona hi Air India flight AI 171 ni in Boeing 787 Dreamliner ania Ahmedabad Khopuya Sardar Vallabhbhai Patel International Airport atangin nimin khana thlok chuaka London Gatwick Airport atumle turani Ahmedabad Airport atanga thlo chu nulok hian atale ngala atla khun hi nimin chahnu dar khatle minute somthum pakwa khani anti he thlona hian khwalzin jahni somthum le thok tu som pani an chuanga a thlo chu nulok minute khat poral main boruak a fit zaruk somni panga vela thleng man ti in atale ngalani Directorate General of Civil Aviation DGCA chuan he thlona hi a thlok chuak che tin pilot chuan air traffic control ATC bia in boinan to thu a hriat tira ATC hian an bechun zom theilo ngalani thlona hi Ahmedabad Khopuya Megani Nagar venga tla in Medical College Hostel building su in atla a thlona hi India ramatanga London pan turani awangin a tuipo an thun hnem hle ang ti a chianga atlak nuwa alle apuak chuna satakani India Thisen Kai British mi Ramesh Vishwas Kumar kumsomli mi chu dama hmu ania abak mi dang chu an thivek nia hriat ania heiba ka hian Medical College Hostel om zirlai mi pathum man thia zirlai somli panga zetin hliamna tak an tuar bokani he thlona chuang jinga hian kumsang ni som paruka tanga sang ni som ni pakhat chunga Gujarat Chief Minister Vijay Rupani po atelvea thlona chuang te hi India mi za samruk pakwa British mi somnga pathum Portugal mi pasari le Canada mi pakhat anni thlona tlak chan hi hriat mai thei alani lova expert tren kha chuan cockpit a thil dik lawa omni nan hriat thu an soya tren kha chuan video alan danin a thlo chu dana dik lo hrim hrim an ti boka tren kha chuan sawa su ni in an ring thunga chiang takin engma soi thei alani lova a thlo chu vele pilotin mayday message sathona wangin thil dik lo om hal ti ero achiang hle thung Boeing 787 Dreamliner hi kumsang ni som pakhat atanga service tan ni in tuntrum hi chevek khopa tlak voi khatna ni dam chuak om chun Vishwas Kumar hi dam doina da lunia biak thei ania ani hne atang hian engmo chen thilom dan hriat the ani rin oma Kumar hi seat number 11 air true ania au Ajay Kumar Rakesh kumsomli pangami nen UK kirle tur anni Vishwas Kumar hian thlona thlo chuatanga second som thuma thilpuak ring tak a hriat thule thlona chu tlak ngal mai thu asoya a oma hliam tuarin a hmai po khem nin niana engtin nge thlona tanga him taka chu thei bi ka hriat lo thu soin ka han har chu kha kabul vela ruanga lo oma ka hlau ema wangin ka thowa ka tlan taringota tute moin min lo mana ambulance a min da in dam do in min pan puyani atia athil to na wanga hlaunal re lo wangin mumal takin thilala soi hlei theilo ani Ahmedabad police officer senior Vidhi Chaudhary chuan Vishwas Kumar hi emergency exit bulmaya thu ania azuang chuak ani atia arin thu ani mel thung Union Home Minister Amit Shah chuan thlona hian thlona tuili tarnuai khat thunani atia hei wanghen kang mai chuak hi rap thlak hlea chan chuan na tho po harsa hle ani thlona hi pilot senior Darkar sangriat jahni lai experience nei to captain Sabarwala khal ni in second pilot Clive Kundar po Darkar sangkha jet flying experience nei ani to boka an thlona la khowela passenger aircraft zinga him le rin tlak ber zinga mi ani boxia thlona che sual chan hi chiang taka hriat a cha kom hle ani ram sang sang suai tu ten India ram thil thleng chu poyanti thu an soya soivek sena ni lova US President Donald Trump chuan arab thlak tak zetani India hna hian kan ti theya piang kan ti ang ti ka hril to a India hi ramlian le chak takania anin enkol thei ti ka hria ma se US ina ti theya piang a min mamoni chuan kan chengha lang ti ka hril to ni atia thlona che chulna rap thlak berzing ami ani nge yang arab thlak tak zetani atibok Israel chu Iran dau turina in po cha fel to ni in soyania heti la hian US chuan Iran hi nuclear ral thuam nei lo tura thlem thluk thei ala in be sei zel thunga chuti chung chuan US hian Middle East ram sang sang an mi le sa te chu
Middle East a hian boina chuak thut thei ti in thiar fi hlim turin an hriat tira an embassy a pawh hna pawimawh zual thawk lo te chu US a hawvek turin an hriat tir hial to Iran hian nuclear bomb nei chuan a target masaber tur chu a hmel malian ber Israel ani awangin Israel chuan Iran in nuclear bomb nei hi hlau hle a US nen inrem na nei theilo ani chuan Iran nuclear siam na mun te bom dar vek atumani US and Israel in Iran be atum na hian pu atum lo ni in soyani a chuti lai chuan Israel in a sipai te che dan tura hril lok thina wangin US an ral khel tak ema wang hian Middle East a indona chuak mai angem ti chu zona lian takani a Nimin Khan News Agency sang chuan Israel hi Iran bei turina in pe thlap to ti thu US nena hriat tirani ti chu antar lang chuai ani Israel in Iran a be ani chuan Iran hian an ram che vela US mun sang te chu beya alo volok to wangin US hian heng ram oman official lian chung te chu anom na chu san thuai turin an hriat tira hei mai hi ni lovin Iran hian Israel hian be ni vai chuan ballistic missile zerwalin chanlet ve ngalan tum ni in Iran official chuan New York Times a hril ve bokani nikum October thla khan Iran hian Israel lam hoi zong in ballistic missile zerwala kap chuak ani kha kan la hrengreng ome hetianga US official te Middle East atanga chuak tura ti an ni chungchanga hian Nimin Khan US President Donald Trump chu zona an zota an chu chan chu hun la om takani theivangani engthil nge thleng kan thirang chu atia Iran chuan nuclear ral thuaman nei tura ni lo ti a soinon le bok Nimin Jinglam Khan Middle East a United Kingdom Marine Trade Operation Center chuan thu chua siamin thilom dana hlo om chho zela wang le indona lian taka thlen theya wangin helai vela long te chu inral ring turin an hriat tir ve bokani heti lai hian Nimin Khan Oman Foreign Minister Badr Al Busaidi chuan US le Iran ten nuclear chungchanga in biang nan nei mek thoruk na chu tun chol ni lo om tur June ni som panga hian Muscata nei ani don ti apuanga US official te pa in Muscata hian Special Envoy Steve Witkoff chuan Iran Foreign Minister Abbas Araghchi a hmu don thu Reuters an hril bok Iran Defense Minister Aziz Nasirzadeh chuan US le Iran in biang na nei le tur chuan ra tha chuanga e be sei thu asaya chuti lai chuan boina kan to kani chuan Kenya in min beitu ten an turna sa zokang atia chu wangin America hian helai bial hian chu san tura ni ang an sipai omna mun te hi kan bei phak vekani bei kan ni chuan in ngai tu non mi lawin US base te hi kan bei nga lang atibok hetianga US official tele an chung te Middle East na poimo big thok lo te chu Middle East chho san tura hriat tir an ni na chan hi Israel in Iran a be mai hlau thona tak wangani theya chuti lai chuan Israel in Iran be atumani poini we sin dana tum lo ti lan tirna ni thei boka chu mai ba ka chuan in biak na nei le tura Iran an nem dewa inrem na nayan du ngai theina tura ti thaina poni ve thei tho bok ani Nimin Khan Tel Aviv a US embassy point an staff tele an chung te chu Tel Aviv Jerusalem le Beersheba chu sana zin lo turin hriat tir nan ti chuaka Israel rama US mi om zong po mani him na ngai to tura hriat tir an ni bok US Secretary of Defense Pete Hegseth chuan Middle East an sipai te chu inral ring turin na hriat tira US Central Command CENTCOM chuan thilom dan ngun takan thlir thu sain CENTCOM Commander General Michael Kurila po Nimina Senate Committee ma in soifia turati chu a hun son sakani heti la hian President Trump chuan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chu Iran bei chungchang soi to lo turina hril ni in CNN chuan an ziaka CNN hian thlama sa dai to khan Israel in Iran nuclear mun te bei tumaru mannan siam thu intelligence report an dong ti an lo soi dai to ni heti la hian Nimin Khan Israel ram parliament a Israel ram in hnial na chok chuak tu Israel thalai zong sipayan tran ngei na tur bill conscription bill chungchang a vote la kania Abdullah in Prime Minister Netanyahu sarkar malak na chu pharthla kan tum viau na a Netanyahu a chaka member za somni omna Knesset a vote la ka hian member somruk pakhatin sarkar malak nan thlopa a thlop lo somnga pathum manom thung Israel ram eptu party de chon Netanyahu sarkar telve ultra orthodox party te puina in sarkar paithla ka in than puin nei ani theina na mala in he bill sei ho na le vote thak na hi Knesset an puluta he bill a hian Judah Sakho skula zirlai te po sipai tan tir vek tumani wangin ultra orthodox ho an thinrim hle thu bazara po kan puan to kha kan la hre ome tunla hian world news soitam lo tak
mase thil thleng chho mek oma chu Islamic State IS helpol te in tuai thar le mek chungchang hi ani Syria rama Bashar al-Assad pai thak ani hnuwa IS helpol te hian Syria ram le Iraq an pol chu tuai thar le in nasatakin sipai anin la thar le to anti ISIS Islamic State of Iraq and Syria ti point sayan ni thina Daesh ti te point sayan ni boka tuna hian Syria le Iraq a sipai sang kha zanga tanga sang thum velan nei mek ni in UNO chuan an chuta hetila hian tun haya IS te chetna ber chu Africa khomol puilama ani thu Search International Terrorist Entities site chuan an soya US sipai te chuan ISIS group ho tu berni mek chu Somalia branch ho tu Abdul Gadir Mumin ni in an soibok Syria rama Assad ro relna top khan Middle East le khothang ram hruai tu te chuan Islamic State an ron lian thar le ang ti an hlau thong hle a an hlau thon ang em chuan an la ron lian chakri lo chungin tuna hian anin la thar chho mek ti hriat ani heti la hian Iraq le Syria chuan ISIS te an ron len thar le lo na turin thei to ban chu mek ni in Reuters chuan a soya Iraq ram Foreign Minister Fuad Hussein chuan ISIS ten chak thar le lo na tur chuan Syria ram sarkara rorel tu ten chakangai thu po sei war hle a Syria ram Interior Minister Anas Khatab chuan Daesh chuan mel mahmas saberani thu a sei ve bok heti chung hian kumin kumtir lam thlanga chung khan IS te hian Syria rama poi khoina lian vak lo voi samthum pariat an neya Iraq rama po voi nga nei boka nikum lam ne na chu chuan IS te chet na hi tla hniam hle a chuti lai chuan site director Rita Katz chuan he hilung oina tur le in thla da na chiani lo thu sain IS te hi an in siam thamek ti na ni jok ati ve thung bazari lo thlira wangin kan lo me